Hei hmasa berah chuan nula ZD Lalengmawi, mnf Luangmual, Aizawl atangin tling a. Tin, Pi Chalthangi, mnf Ticket Zotlang, Aizawl atangin tling bawk a. Tin, nula Bethlehem Thangi, Republic Veng a nih hi tangrual a ni a. Chuan ni hi citation kan hlan anga a semtu kan President kan sawm hmain kan chhiar chhuak lawk ang e. Hei chawimawina kan ti a, a chungah hian an hming kan dah a. Tah chuan ni 20 August 2026 a Local Council by-election a mnf party atanga thlantlin i ni hi mnf General Headquarter chuan a lawmpui tak zet che a, ram leh mipuite tan rinawm taka rawng i bawl theih nan duhsakna sang ber kan hlan a che. Pathian leh kan ram tan ti a, Pu Zoramthanga President mnf Headquarter in hming a sign a, Lehlamah GAD lamin hming kan sign a, LT Kima Fanai GAD in a sign bawk a, kha kha a ni a. Khawngaihin kan President lo ding sela tha nge. Chuan tunah hian nula ZD Lalengmawi mnf General Headquarter Luangmual chuan a tawiawmtute leh chhung leh khat lo kal te kan awm em aw? Aw, thulam unit te pawh, thulam aiawh te pawh chuan aw han dawng mai la, chhak lamah khan ding tlang leh dawn nia. Ale kan lawm e. Aw chak lamah khan ding tlang lawk la. Chuan Pi Chalthangi mnf Zotlang Aizawl ah nichina kan thuziak nen khan a inang chiah a. Ani hi a tawiawmtu te chhung leh khat leh Khulai kan unit hruaitu te kan hotu te ka lampang lo ding teh se. Awle, an lawm e, an zavai chungah. Nula Bethlehem Thangi ania Republic Veng tangrual a ni. Ani hi tlemin a ziak hi in dang deuh hret a, ni 20 August 2026 a Local Council by-election a mnf leh INC tangrual atanga thlantlin i nih hi mnf General Headquarter chuan a lawmpui takzet che a, ram leh mipuite tan rinawm taka rawng i bawl theih nan duhsakna sang ber kan hlan a che tih kha a ni e. Chuan a tawiawmtu leh khu lampang Republic lama kan hotute, kan block hruaitute khan khati zawng kha kan hotute kan thlan tlin thar te, thla kan lak theih te a ni e. Chumi zawh chuan heta kan hruaitu.